Kan video clear tu te in zawa in chibai le vek ule ama sa in kan video te min en saka kan channel te min subscribe sak tu te chunga khan lom thu kan soya la subscribe lau te pon min subscribe zel turin kan so ma che u in tan video mu nom tak tak te ron ti chwa zel kan tu mani movie chu Ichikawa High School a in chenin he school hi kholian lo taka omani a zirlai te chuan classroom a an test paper an lo dong meka heta hian zirlai pakhat a hming mia moto asuka hi a uma ani hi zirlai ngai nat takani a ama ero chu zirna lama chuan athiam lo polami ani china ante chu a ol hle chung chuan zona engma chu achang dik thelawa chu wang chuan zero a hmu pha ani abialpa Yoshida achu a englama thil clear chin mi le mihlim thei takani a asuka ilaki number chu 0 ani thuwa lo soi ve mai ani anzir tir tu chuan athiam lo te chu a haw hluma abik takin asuka I chu haw na sa zwalin azirna angai poimo lo chuan a mahuna en lo zia asiat pui thu asoi ani hemini ve khan te san nei le dona tun chuma an test tur subject chu history ni in test chu an chen ngal maya asuka I chuan a hupur lok hle maya question paper a han mu chuan a question masaber chu a han chiara zona a chuan cheng thir manga du thu sam na mun hming thang chu azoda asuka I chuan a chana chu a shelawa ma se da ol aya chuan a chang ve te shim shima a chana a chuan ama poina sha chian lo gechimo ti chu aziaka hetia paper a azia vele a hian thil eng tak lo om chu tukvera chang po chuan lo hmu the ani an khwa khoila ya emu chuan ram hnoi kalna ni om tak hi ama in alo in hong ro mai boka atu ka chuan asuka ile Yoshida ate chu school an kal ruala chutia an kalna chuan mun pakhat amma lok ni lo in siam kha an hmu a amma a om ngai an shi silawa hei wang hian a chunga chuan enge sha tan chak le maya chutia kal chak tanana na chu an pahni chuan a chunga chuan an luta ani a chunga minute khat vel an kal hnuwa chuan biak in pakhat hi an hmuta hlol maya a hming chu a inziak ve bok na in an lam thiam meu lawa ma se chu ta chuan asuka I chuan poisa thir hi vorin du thu asam taringot maya an test le a chuan mark za a hmu theinan du thu asam ani hemi hnuwa hian an pahni chuan school chu an pan le ta a an thil ti tak po chu an ril ruwa chuan alang viau lo ti chu a sha the ani school chu an thlenga an test result po an zirtir tu chuan a sema asuka I chuan mark za a mark nga a hmu a zing lama adu thu sam na hmun chu omzia om lo ti in alung oi lo dewa alo ring ve deu te chu mola in ti zo kani hemini ve khan asuka I ti chuan quiz an neya hemi chuma an quiz subject chu word politics ani a question masabera chuan anram Japana prime minister mingalo in zota asuka I chuan ngai na ashelo hle maya ma se chan lo aya tile in abialpa Yoshida aming chu azyak vele ta top mayani question dang chan na chu a engama chu a she chuang lawa chu wang chuan mutnan hun a mang ta zo kani school bana chuan asuka ile Yoshida ate chu asuka ite ina chuan inkom turin an kal koya in chung an lu rual chuan anu le pati in hau thom chu a she ngala apa hi salesman ni in a hlotling viau lawa anu la hian ngai zong dang ama ai no panga nei ve bokani asuka I chuan Yoshida hne na chuan anu le pati chungai poimo lo tura shilin aruma chuan a shwai lu ta zoka aruma panna lama chuan kongkabula hian thengle bol ruak lo hi a hmu a asuka I hian phir pui mi pa lo neya a hming chu keisuke a ani a keisuke a hi no pangthiam thei tak azir chana changin ani a te sapianga chuan full mark za aya hniama hmungai lo hialani ma se ni kha chu a fel ve hlau maya hemi chum hi high school entrance exam ni in thiam ber ni athang ani awang hian a fel hi alana hle maya hei wang hian hemi hnuwa hi chuan aruma in khung char charin tuma abeto ngai lo boka hei ba ka hian computera games a khel reng thin ani asuka ina unau pa chungchang a soi chuan shiomati ti a mela a sha the ani ama ti hlimnan Yoshida chuan dora ei tur lam turin a chuak ta a
heti lai me khian an zirtir tu chuan an test paper chu alo check me ka heti lai tak khian asuka iten an hmu biak in kha alo enga an zirtir tu patar mit po chu alo eng ve buka asuka I chuan Yoshida achu akola engwanga ador kal chu rei em nge ani azota Yoshida achuan a bial nu hne na chuan vo in chu abuai lu tuk thu le ama ne na inkom po ahman lo tur thu ashila anin ko zo loka hian a classmate te hne na changin message adonga anni hian Yoshida achuan harsat na lian taka tok ni in an soya thil thleng chu amak khop mai Yoshida achu an ran prime minister tur chuan thlan alo ni hlol maya prime minister ani anga interview ani te chu social media a chuan an the dar na sa hle ani atu ka chuan asuka I chu school akala abial pa prime minister ani dan chu ala she thiam theilo ani school bana dora thil lei tura kal kha prime minister lo ni dan chu a she thiam lo hle ani heiba ka hian ram shang shang prime minister te an bo dan chuan media chu alwa hne hle maya an zirtir tu chuan an quiz paper chu arun kenga lom mel takhian asuka I chu a paper chu a pe a asuka I chuan full mark alo mutlat mai question tamjok chu achang lo chung po chuan full mark a hmuthei chu mak ati hle maya a han en chian chuan Yoshida achu a paper a prime minister anga azia awanga prime minister ni thei ti chu a sheta ani hetiang che hian asuka I chuan question dang te chu chan lawa ada hloma wang chuan ram shang shang prime minister te chu an bau pha hi alo ni a biak ina adu thu sam na chu atak lo ni in arin lo lam dai in adu thu sam chu alo thleng dikani tuna chuan khovel chu achan na angzel chuan umti alo sheta a achan na chuan full mark an hu angai wang ani athil ti siam thatnan asuka I chuan an question te chu google a achan na azong ta veka ti chuan aziak thata veka hetia azia that nuwa hian vanei thlak takin prime minister te chu an lo in thlak le a abial pa Yoshida po chu prime minister ani na achang chuan ban ani ta ani ang bok hian ramdangaram shwai tu bodai te chu an lo le ta hloma asuka ite chuan te san nei le a hemi chuma an test tura hian asuka I chu azam hle maya an subject test tur chu match ni in asuka I chuan zam viau ma se a engpo chu chang se apoi don emoni ti rilru chu apu thawa test chu azo vele tamai boka school an ban hnuwa chuan Yoshida chuan asuka I chu school kota lo hmuaka a hna achanga an ban thu te alo soimol mola makati thu te asoi bokani hetia asoila hian asuka I chuan a han ngak phota hemi hnuwa hian a thil ti theina mak tak chungchang chu a shilta a ma se Yoshida chuan alo oi lo hle maya asuka I chuan fin fian ani turin enge mozia a han tuma ma se ati ma ho chuan an kholai taka towar chu alo in then vak maya hetia in then na chan chu asuka in match te sati dikla uwang kha alo ni a ti chuan an pani chuan man ho takin an zirtir tu te ruma chuan lu dru in a answer chu an ti dikta a chumi hnuwa chuan tawar po chu pa ngai takin alo le thei che ani an tawar dan lo dang lam hi media lama po ti chwa alo ni mana mithiam tak tak te po in hetianga tawara chan hi an shilfia theilawani asuka ite pani chu in lampan chuan an inzui le ta a an hopa chuan ahma abiak in an pan na hmuna khan kal le an tuma ma se akal kong chu alo to mia lo maya abiak in hming chu an shat miaw lo wang chuan zunna tur dang po an she chuang lawani tuna chuan khovel pa ngai taka a le theinan asuka I chuan lekha that taka azira question zong chu achan dik vek ngai to ani hemi awang hian asuka I chuan thei top chwa tumin hemi zan po hian lekha zir tur chuan a han in buat saya ma se minute rei po azir ma in amu thlunga lani film lo lang le a chuan asuka I le Yoshida ate chu an zirtir tu room bula a paper a check hun do thei takin an nga ka ahma angbokin asuka I chuan full mark a hmule a khovela chuan danglam na lian tak a thlen lo a be seya ma se thil danglam chu alo thleng tlat mai asuka in an ina thlen chuan apa chuan hlim takhian alo loma a fanu hne na chuan a career chunga a inshal hnem hun ber aton thu a shila
hetiang ani na chan chu asuka I chuan test na a chuan tui thiang hlim chu energy siam chwa na na poimo ber anga lo chan wang ani test na a he thila je awang hian mi te chuan tui ti thiang hlim na chu an leina sa a apa sum don na ne na lo in mil che abok nen a ho sak pha hle hi alo ni a asuka I chu abwai man dewa athil ti chu achadonin a shelawa ma se apa lom lu tu ka mu chuan chu tianga khovel chun zom tir chu achat a ring le tari ani hemi hnuwa hian tv a chuan tuima mo na awanga buaina tam tak mek chu alo langa buaina chu alen em awangin asuka I chuan test na a chan na chu athlak ta a athlak rual yang khovel chu apa ngai na lo le ta ani hetia ati zwa hian asuka I chuan anu le pa te inkara buaina chu aching fel theimia lo mo ti ina ngai twa ta a athil ti theina mang chuan chin felatum ta ani hetia ro manna ane hnuwa antes le na masabera hian asuka I chuan van theng renga rei tak zin tur zo na chu achanga achana a chuan anu bial pahming chu aziak ta ani hetianga azia tu ka hian vansa nga chuan azin tangeya hetianga achana chatta ka hian asuka inu chu achen ta mia mayani abial pa berina chenta ka wang chuan anu po chuan an in chung le apasal te chu angai twa pha ta ani asuka inun chu acha chho viau maya tuna chuan asuka I chuan an chung kwa asyam thatur pakhat chau anei ta a chu a phir pui a u naw pa ke suke chu ani ti chuan asuka I chuan ti da na ngai twa le ta a tes le che a chuan asuka I chuan a u naw pa chu ron chhuakin an chung kwa chu jing chi bai arun buk vek tur angina ziak ta a engzo na tak chu niang mo ma se ate chan na chu atum angina thoklo tlat maya achan chu ke suke chu ron chhuak ta lo chuan apa jok chu ruma chuan avalut luya ti chuan ke suke chu aruma changa lo chhuak turin avanur lui ta zo kani hei hian an chung kwa a chuan in hnial na na sa takarun thlena an pa ber chu a hna achang chuan ban tura wawalo ni lai ani bok nen hei mai ba ka hian anu po chuan mi padang alo bele renga ti chuan asuka I chuan a thil ti theina hmanga thil ati danglam na chuan a dai rei lo zia sheta ani ti chuan a the angina ma nge ina u naw pa chu bia ka tum ta a u naw pa chu le khathiam takani awangin asuka I chuan chu man chang ka ya tuma ni tin chuan a room kong kabula chuan lekha ring tak takin a zir zia maya hetia azir hian adik lo tak takin a chhiar lui thina keisuke a chuan a thil zir chu adikna arun shila be se ani ma se keisuke a chuan adikna te chu shereng ma se ni engemaw chung chu asuka I chu arun ti dik sak ngai chuang lawa ma se chu tia ti fo ta ka chuan ni khat chu asuka I chuan mecha question pakhat chu a harati em awangin chan lawatuma chutia chan law atum vele chuan keisuke a hun engemaw chen chong to lo chu aron chong chuak ta hlol maya asuka I chu a choda na run zir tir ta ani a u naw pa chan puina awang chuan asuka I chuan match zo na mai ba ka thil tam tak chu a thiam pha a zirna a po thei to pa chwa pha ani ma se heta anin biak dan hi kongka dana chau alani tho maya asuka I pa po chuan sales lama lekha te chu achiara a hna a chuan a hma ayana sa in thei to pa chwa ve ta ani ba ka hian asuka inu po chuan ami ba biak thin te number chu a phone atang chuan a delete veka a chung kwa tan chuan thei to pa chwa ve ta zo kani karti aliam hnuwa chuan asuka I chuan an test na a ama thiam na ngei chuan full mark a hmu ve ta a alom hle maya ti chuan in avathlen vele a u naw pa hne na chuan a shil ngala ma se keisuke a chuan a kongka chu ala hong du chuang mia lo maya hemi tu ka hian asuka I le anu le pa ten chuan ei lai chuan thilmak tak mai hi athleng tlat mai keisuke chu in hnuai lama chuan lokalin an zawai chuan sibai hi alo buk tamaya hei mai ba ka hian apa hne na chuan ngai dam run dilin a beidun ma em awang chuan ngai dam te hi adila tuna chang chuan thei top chwa le zwala tum thu te arun soya apa po chuan thatakin alo dong song hal bokani ni khat chu asuka I le Yoshida ate chu school pan hian an kala asuka I test paper masaber chu
abeka chuan an hai chuak hlol maya he test paper hi asuka I chuan alo put thlera mark za a mark nga chaw hmu wang hi alo ni a ti chuan test paper chu a han zom china hetia azom vele hian ahma abiak in an pan na kong kha alo in hong le che a he thila thlena wang hian asuka I chuan thil dan chu she thiam ta in an test ma sabira chuan du thu sam the na hmun a chang ti a she chuak le ta ani abiak in ming po ge chimo kha alo ni renga he hi a chan ang che ani a chan na je awang chuan chu hmun chu alo in siam hi alo ni ti a she chuak ta ani ti chuan asuka ite pahni chu chulai hmuna chuan vakal le in khovel chu apa ngai anga le theinan du thu hi an va sama chutia an ti zo a chuan engemaw a thlen chu an nga ka ma se engma thil dang lama thlen lo awang chuan an lungai hle maya angai na po an she talo hle ani skula chuan asuka ite chuan te san nei le a tunchuma an test chu khovel geography le mipui tam le tlem lam chu ani ve thunga hetia te sa chan don lai takhian asuka I chuan du thu sam na a chuan cheng thir a thla ka wang khan a du thu sam chu alo thleng dik ti a sheta a ti chuan a du thu sam chu ati kir le theinan chuan a cheng thir thlak chu alak let le angai don ti a sheta ani ti chuan man hmo takin a te chu a chang wata a zo vele chuan biak in omna chu awapana cheng thir chu lak chwa a han tuma ma se thingrem in kal tlata hian alo luta asuka I chuan thingrem ong atang chuan mol hmangin cheng thir chu laka han tuma a hlotling don chep chep ani heti hun la hian keisuke ale anu le pa te chuan a hmalam hun chung chang hi an lo soi meka midang laka a inti shan na achanga chuak thei te chu an lom ve hle a ahma huna tan te po thataka nun chun zom chu atumani anu po chuan a pasal chu ngai zong vel wanga ti boina sat ema wang chuan poyati thu a shil mol mola an chung kwa chuan an har sat na cheu chu an ching fel chho me kani heti lai hian asukai te zirtir tu chuan an test chu ati dan ngai te hian lo check le meka asuka I paper chu a han cheka angai te bok chuan mark za tho chu a hmule ani asuka I chuan hmol manga cheng thir la ka tum chu a thei chep nu a alo thlo le a hetia thlo chia hian engna satak chu cheng thir atang chuan run chhuaka hemi hnuah hian asuka I chu biak in kota chuan a tamia lo maya ama mai chu ni lovin an khwa le an ram le khovel puma chuan mishing hmu tur hi an lo ta der lo maya mishing zong zong chu mak tak main an lo lo vek mai ani he thil thlen san hi movie to pa chuan run langin an tes nu hnung bera zo na pakhat chu tuna khovel mishing za zo na hi alo ni a asuka I chuan chang lo chuan alo da ola chu wang chuan mishing te chu an lo bo vek hi alo ni